Pu Zeliandawla, South Vanlaiphai, kawmdawn tha tak mai kan nei leh ta e. A ngaihnawm leh hle mai a, thlirtute min zavai chungah lawmthu ka rawn sawi nawn leh a ni e. Like te, share te, min la subscribe lo te pawn khawngaih a, min lo subscribe zel turin inkhawihna ka rawn dil leh a ni e. I lo ngaithla ang. E, Padawli buai em? E, a buai lem lo ve, ka buai lo. E, hei inkawm te khan an beisei leh deuh a. E, a ni maw? A remchang thei ang em? A remchang thei e, engti zawk nge kan han inkawm ang le? Hei Vanlaiphai hi Satina hmun pik a sawi thin kha a ni a. Aw. I sahuai sahrang ang chi te pawh kha awm nual khan an sawi a. Khang ang chi te kha a hei savawm leh sakei insual te kha an sawi thin a. Aw. Khang tam chin vel kha tun zan chu kan han sawi dawn mi le? E ni e, kha kha a mak khawp asin tak a na. Umm. Sakei leh savawm hi a thinrim laklawh tawh chuan a thin hi a lo rim viau chu ni tur a ni, sakei hi. A huang tau tih mai bakah hian a thinrim hi a lo rim viau chu ni tur a ni. A ni tak asin kha kha a chanchin hian sawi sawi thin. Kan han sawi zel mai dawn em ni ang? E aw, kan sawi deuh. Hei ka nge ka bul kan han tanna chuan Vanlaiphai hi a khawmak deuh mai a nia. Tun khawhnuah phei chuanin Pathian ina a mit naute a vawn a ni. Zawlni Saikhuma chuan a lo tih thin te pawh kha a lo nia. A zawng chhuaktu hi Phunhnawma tih pawh hmanah kan sawi tawhin ka hria. Phunhnawma hian a rawn zawng chhuak nalh a, tlem i thlan tlang lam atang daih khian kha khan chulai vela a rawn zawn chhuah chuan sa hi sazuk, sakhi, sakei, zawng ngau, hauhuk thleng hian an tam em em mai a. Chutiang chu a ni a, chumi ramah chuanin San tam la nana chuan sahel ei sakei te chu tam tur kha nia savawm sahrang pui pui hian tam em em mai a. A lai kha sawi tur hi a tam khawp a. A hmasa berah khan sawi lan duh pakhat chu chulai chu mite nan lo hriat zara ka duh ve em em chu leilet ten han din a buh ten han phun a a han Duah chho that viau lai hian leilet chhuahsan hauh lo mai zuk lian an tih hi awm tlat a ni chu. He sazuk Chu maw? chu sak aw sakei hianin keipui pawh hian a seh ngai tlat lo mai ni. A va mak A ki an hmu thin a, a ki te hi tha em em mai, a len zia chu phul sawlaiah sawn hlo tung kan tih hi a awm a, chung hlo tung kan tih chu patling nghawng chen deuh hmur hmur dawn hi a ni. A tlangpui chu a phul hnim a nia. Chuta kal chu a pum hi khang hnim khan a dek tawk deuh lek hi ni mai an tih hial khawp a sa zuk zuk lian an tih zawm tlat a. Khai aw. Chu chu keipui kha a tam a, keipui lian pui pui te hi mahse an seh ngai tlat lo kha khan sawi hmasa ta ilangin a veh pawh hi keipui hian an veh fu thin awm a, mahse a seh ngai tlat lo nih chu. Sakei hian an ngam lo khawp a lian a nih chu. Chu chu Satina phun kan han tih takah hian Vanlaiphai hian sa hi lo tam em em a ni. Sakap te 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 pawh tun anga humhalh lo awm hek lo. Sakap te piang kha pasal tha kha an ni mai a. Chutiang chu a nia. Chutih hun laiah chuanin ram hming nei hi kan awm kan ram hi ram hming nei hi a awm hrang chiah chiah mai a. Tlakmual ram kan tih lam hi chu Saw lam phawngpui tlang ep lampang cheu ral khaw lam hi a ni ta a. Sangau panna kawng hi British sorkarin a lam lian an laih kawng kha a ni a. Chumi ni lo, khawkara inkalpawhna kawng hi cheu ral nena kan inkalpawhna kawng hi a awm bawk a. Chutah chuanin a ram hi kham ram deuh hi a ni a, ram tha tak tak te pawh a awm ve bawk si khan la hmun mual ram kan tih lam a ni ta nih chu. Buh te pawh tam tak tak an tharna ram hi nia sakei hian a duh em em tlat mai nih chu. Nu te hi pa te pawh ni se silai keng te emaw a thian dun te lo hi chuan mahni kalpui nuam an ti vak lo va. Amaherawhchu khualzin kawng a ni ve thung a maw? Chu lui pakhat hi a awm a, Darzo lui an tia luang ruih mai a, sangha te pawh tui bik a an ti thin. Chu lamah chuan sakei hi tam em em mai, savawm a tam bawk a. Chutiang laiah chuanin tlangmual ramah hian lo an vat a ni awm e, tum khat chu. Lo an vah khan silai tuman an keng lo a, silai nei kha chu pathum lai an awm ve tawh a. Lo an han vat kha hmeichhe rual unau pathum mipa awm ve ta lo chu lo vat khan awm ve a inhliam hlauh mai an ti a. Tah chuan Cheural zin kawng atanga zu pen hle leh deuh hlek kha nia, Cheural zin kawng chu kawng nuam deuh mai hi nia. Hmanlaiin an chawl thin a, hmun nuam deuh mai pakhat hi a awm a, bung zar hi a awm duai mai a, a zu zawh thlak zawi zawi thei kha ni mai a, chumi hnuai chu kham ko ang deuh ler kir ko ang deuh hian a awm a, a thlangah hian pang kung lian deuh hi a awm an ti a lam. Chu chu an chawl fo thin a, tum khat chu Saw lampang zawng ling lam mi ni awm e. Awi, pa khanin dar bel a phur a a lei a nih chu, khawi atangin nge a lei ka hre lo a. Tah chuanin a han nghat tur kha lum ta ni awm a, a lum tha ta vak mai a, dar bel chu sai sir zawng khan a ram chu ram chhe lutuk chu a ni si lo chu awi tak si khan lung te tam vak lo. An zu chhar chu khutah lui kawr thuk em em mai khan an zu chhar a an la chhuak leh hmun thumah te chauh hian a khuar kha chu awm ve a chhut mar thei mai tur hian an ti a van ni khawp mai. Chulai chu pawi dar bel lumna an ti fo thin a nih chu. Chulai hmun chu a bul tanna atan a pawimawh riauna lai chu chawlhna nuam tak bung zar pawh awm a thlang lawkah chuanin pang kung sang deuh awmna kha a nia. Tikhan lo vat te chu a inhliam ta hlauh mai hmeichhia chu. An inhliam ta tlat mai chu zawn a ngai ta a, an inko khawm a, hei mi zawn kan ngai tlat mai, a inhliam awm si a, a zawn teng ngun tiang inko khawm a, tukthuan an an eikhamah chuan an zawn chho ta a, a hming chu chu nu chu Dar Savung in ti a maw? Chuan an ei lai khanin Dar Savung i ri tang, chaw kha ei tam suh an ti a ni awm a, kha kha an zinga upa ve deuh tak pu thuam lut an ti hian mai mai a ha ti tlangval ho kha melh thin an ti a duh lo riau a ni awm e, Dar Savung i chuanin Chaw pawh chu i tam ta vak lo deuh em tia nghe nghe la, an han zawn chho ta tawlan khan an zawn a nih chu. Tah chuan ngawi reng khan an zawn chuan an bengchheng vak lo va, khatia dar bel lumna kan tih an han thleng kha chawlhna hmun nuam tak kha a ni mai bawk sia, ram dai dup mai kha a nia, ram ngaw nawk kha a nia, chhura rual ram ngaw kha a ni bawk a, a hnuai chu thelh tak mai, thang bawm chik chek chauh kha a ni bawk a, ram ngaw hnuai chu. Amaherawh chu kawng thlang kha chu ko tak kha nia, khami ko hnuai dar bel lum thlakna lai kha chu chumi bung zar a zu kal thlak loh chuan a hmuh theih chiah lo deuh awm a. Chu chu pang bul tona lai tak chu a ni ta a ni chu. Khami bulah khanin an i chawl ang u an ti an chawl a tui ten a din lai khan a eng ti tih thu nge ni zawk dawn teh reng sakei khan mihring kha a zah deuh anga kal dawn nge savawm kha A rawn ka chutiang chuan relruk tumin a kal dawn nge khawi lai vel lo awm vawi leh khatah khan kan phawk nasa chu kan tia lawm sakei rawl a ring si savawm rawl a ring si an insual ta khami kawng thlang ah khan zawl deuh chu a lo awm a nih chu puk ang lek lek deuh kha a ri bawrh bawrh mai an hrawm an an na bawk sen inseh chu ni ngei tur a nia mahse savawm kha te zawk deuh ah Nakin lawkah chuan a han in chai ngil tih hnuah chuan pang kungah chuan chak leng mang hian a dum chho zai zai mai a, pang ler chu a thleng rang khawp an ti. Pa tam pa tam tak khan an hmu nia. Tah chuan le a hnuah khanin a rawn sen chho zuai zuai mai a, thui vak chu han thleng lo a, Lei atanga mau mautlawn han hawlh ang em pawh hian thleng lo deuh a an ti a, liang thleng kan tih ang vel tur awm hi a han thlen tawk chu a ni mai a, a let thla let a puat mai a, chu chu sakei chu lo ni reng mai keipui lian leng mang kha lo ni khupui khupui an ti a, a han ti chho leh zuai thin a, let leh thin a vawi ling vawi nga lai mai kha bengchheng su bengchheng su a thin a rim a nih khuh. Sakei leh savawm insual chu an thin a rim em an ti asin tih khan a lo rim ngang chu a niang chu ngawi rengin i kal ang u an ti ta an mi zawh chuan kal ta mai a. Inah chuan an sawi an sawi a, an insual bang anga sakei kha kalsan chuan a kalsawn chuan savawm kha chuk leh mai anga tiang turah chuan an ngai deuh kha nia in lamah chuan an sawi an sawi awm a. Mahse sakei kha a lo thinrim laklawh tlat. Mai tawh kha ni a seh te pawh ni mai thei ni a seh pem pawh ni mai thei ni. Chawlhkar khat vel hnu lai maiah khanin cheu ral lam atang chuan khualzin an rawn kal a, chu chuan han chawl ve chu Thawk leh khatah khan sakei kha a ri chho leh ta puat chu an zu en chuan hmu ta mai ni awm e, Pangkunga han ti chho zuai mai chu an hlau em em mai a, an mahse tlan chhiat ngawt chu fiah fel lo chuan a fel lo ang tih khan a han rum ta leh nghal a, a rum dan chu hlauhawm em em a, ngawr hian khawr hum hum mai an ti a, an rawn tlan che chho ta vanlai phai lam pan zawng chuan ngawi teuh khulai khuan Thil mak deuh mai a awm. A lerah khanin hau huk emaw ni, pakhat hi pang kungah khan a awm a, sakeiin man a tum aniang. A ti chho leh zuih zuih thin a, an rawn ti ta a ni. Kar khat hnu ni chu a la tlinsan aw zawng lo a ni chu. Tah chuanin a va mak ngai ve mawle, chutiang chuan Tiapa ho khan zu en dik an tum ta a. Pu Ai Hrang an tia pastor ni lo zawk a kha maw? Pu Thuam lut a tupa a nih chu. Chumi te leh thiante chuan zu kal a silai te phei chu inven nan an keng ve bawk a. An zu thli thlai chu a ngai chiah a tir an hmuh ang leh cheu ral ho in an rawn hmuh ang chiah khan a han ti chho leh zuai thin a, a ler a savawm chuan hre lo ang hmiah hian mam em em hian a kak hian rem tak hian a thu hmiah mai a, a han thleng bik reng reng lo a an ti a thlen kha chu sakei hian thing a lawn thei lo tih chu tih mai mai a ni, a sam lutuk an ti. A seng chho put zel mai mai alh bang ang mai hi a ni. Mahse let leh tur pawh hi a muang lo a, chutiang bawk chuan let thla leh put zel e an ti a. A ham hian a ham chik thlup tawh mai pang kung pawh khuan tia a nih mai mai chu mawle a thin a rim lak lo nih chu mawle khan ti mai a ni. Tichuan hapta khat chauh kar khat vel tur hnuah khan khual zin bawk chuan rawn kal leh a, a ngai ang bawk chuanin an rawn hre leh ta nih chu. Bak lengin an rawn tlan leh ta a, chutah chuan le he ni lo keini zawng Pasal tha inti ve kan nih nga thi maw tiin hei tunlaia Zawlnei Saikhuman tih ho thin leh a thianpa Van Tawna a ni maw? Pastor Aisanga nau hi a nih chu. A hmanlai Pastor Aisanga lar ve tak kha mi nau kha nia, pa luhlul ve tak ve ve nia Pu Saikhuma pawh hi pa luhlul tak khan inthian tha em em mai hian nia Huat thu pawh nei lo. Inti thin ur emaw tih tur khawpa inhau hrep hrep a, mahse thin ur lem lo a inkawp em em mai khan ni bawk a, midang kal ve pawh khan duh lo a ti, an ti. Kan zuk kal dawn e, kan kap ang. Saikhum, Mizui ngam a nih phawt chuan ka kap ang a, ka kap thu em em ang. Sum tungin zen ka thun anga, musau ka thun anga, kan kap mai anga engah pawh kap mai ila a ko huam dawn a nia, ka kap tluang a, a nih loh leh ka kah thluk chuan a kaiza i chhat ngam ang em a ti a ni awm e. Ka chhat ngam em em anga ti ve mai bawk a, an kal ta nih chuan pahnih chauh chuan an kal ta a, intia lam chu amah Pu Vantawna hian a boralna hi la rei lo rambuai hnu a boral daih kha a nia, chu chuan a sawi thin a. Amahna sawi phei chu ngaihnawm deuh kha nia. Kan zu kal chu, kan zu thleng thla chu keimahni chu min hrawk hauh lo va, savawm kha a lo hrawk a, savawm hi chu ngawi thiap a ti. A mam em em mai a, hriak hnaih mam zan ang mai hian bualfai hlim huih pial ang zan hian a hawi leh valh valh thin a, pang ler kakah chuan thu tlat mai a, lei lam chu Ai bih hian a bih duh lo reng reng a ti. Rei tak an en a, bung zar chu a zu zawh thla ta dek dek a ni awm a. Sakei chuanin a lo hmu deuh chu ni ngei tur a ni chhawm a hria nen. An rum ta mai chu sakei kha chuan hmu chiah si lo a, an rum ta mai chu ka let chho rang khawp mai a, a rawn ti chho zui meng tih kha a hlauhawm chiat. Kan han tawm leh ta thawm nei lo kan awm kha chuan A savawma chu hrawk leh ta a ti lang. An rum khum mai thin a, khatiang rum hum hum khan chuanin savawm kha a intawm teh deuh thin a, a changin a intipuk deuh thin a ti. Chutiang chu nia kap ngei ang aw tia sakei kah tum chuan an en ta reng mai a, a ve a han veh kual chi vak na ram rem kha a ni lo va, bung Awn tha dui mai ah, hmawng awn tha dui mai ah chuan a zu bawk tha leh tham tham a, mi pahnih a han kal chuan intihthlak a hlawm deuh lek a tia a zu hmu ta a ni awm e. Sakei chu a bawh hian a bawk phek phei thlur mai a, kap thlu taila sum ruk chu a tling hrim hrim ang, a ziahawm dan chu a sen. Ther tur karah hian a dum hianin a dung a pang zawng hian a dung zui ni lo hian rim thluah thluah ila chutiang ang chu a tial dan chu a ni ti. Bawk vun mai a, Khule Saikhum ka kap dawn e, ti hmui phun khan an ti. Saikhuma khan ngaw rawh kap lo vang, ka hmu ve duh alawm a ti tlat mai a. A zu chhuk thla ve, a zu chhuk thla kha innek thlak an hlau se tawlh chho leh ta, chumi chhung chuanin Khawi lam ang e tawlh bo kan hre lo a, kan hmu leh ta si lo a ti. Chutiang chuanin a vawi a vawi tam mai kha aw khule khule ka tia a ngaiah bawk chuan a rawn bawk phek leh ta thlur mai an rum bawk a, khu kan kap ang e ka tia ngawi rawh ka la hmu lo lawm lo kap hi chu ti leh thin a vawi tam tak mai kha kan kah loh phah ta der a ti. Tichuanin A thin, ka thin kha rim ta tlat a tia lawm Pu Vantawna silai keng zawk a nia maw? Aw. Saikhuma mai mai Darkimi pa pawh a ti bawk a. Darkimi pa mai mai hi nangmah vawiin kan kap lo hei, a lan pawh lan duh tawh lo hi min hria aniang tia hmui phun khan khan tia Sawhawm khi ka kap mai dawn e ka ti, kap lovang. A hlau a tlan chhe mai, a dawih zawk te kan kah ten Sakeiin a ei hlo ang asin a ti a, i kap thlak a Sakeiin a ei hlo ang asin a ti sia. Titia tihna ka lai chuanin a tih lai tak chuanin a inrin lo lanah Saikhuma inrin lo lan chuan savawm chu ka kah tak a ti. A lera mi chu ka kah fu vang a tla nge Tih kha hriat loh khawp a tla kha a tla tha ta thlakah chuan Saki chuan an bawh rang khawp a ti alawm. Bawh tha ta ti chuan an rak thla ta. Hei ui pa insual thinrim ang chiah maiin rawl nen an bei thla ta an ri bei thla ta chiam mai a. A rik hian a ri thla rum rum mai a. Engah nge ka tia ka thui aw lo em a nih kha ka ti a ni chuan keipawh ka thui aw lo em a nih kha chuan engah A ti bawk si a, tichuan a ralah pang a awm a, ral hla fe a ni. A rawn ep lampang mual ralah khan savawm bawk chu a lawn leh ta tia lawm. A lo insehna vak lo chu ni ang. Tichuanin a lerah bawk chuan a lawn leh ta, a dang leh ta tho a ti. A chang leh ta sakei chuan chu chu erawh chu tumah a hmun ava kal an awm ta lo va maw? Tichuan thla khat thla khat chhung mai kha an inrum tha in an inhrawk a, a ralah ve thung chuan savawm kha thin a lo rim ve tawh aniang, savawm a rum tawh chuan sakei savawm kha sakei rum tawh chuan savawm khan a hrawk ve a nasa tak mai hian a inhrawk a, tichuan Thla khat hnuah chuan thawm a awm ta lo va, khualzin te pawhin an hriak chu lo neihna lam chu nia an kal lo thei ta lo a, an kal ve bawk zeuh zeuh si a. Thla khat hnuah chuan thawm a awm ta lo va, a chanchin han hre turin tumah kha an awm ta chuang lo va. Rinthuah chuan a khaw hnuah khan sakei vun leh Savawm vun chu inhnaih te lo deuhah hian a awm a, an pahnih chuan an thi ve ve a, tu ve ve mah an inei lo ni chuan an ring ta ni chu, an vun an hmul vel kha an ruhro chu an hmu ni chu. An inseh dan tuman an hre ta lo va, an thinrim tawp khawk an han insual chu savawm pawh kha lo diau bik chuang lo, sakeina duh tawkin a ti thei bik lo aniang a, inseh hlum ve ve khan An intha then ngawt chu a ni tih chu an hre chiang ta a, mahse an ruh ro chauh chuan hmu ta nih chu lui kal hovin. Chu chu Sakei leh Savawm insual thinrim laklawh kan han hriat helaia kan han hriat chu a ni a. Chutianga Sakei leh Savawm insual chu hria hi an tam vak aw lo awm lo mang e aw chuan ti ve deuh a nih chu. A mak ka ti chu maw? Aw. Kha savawm kha thingkung a awm tlat a, sakei kha a lei a awm tlat bawk sia. Chaw khan zawng lo ve ve a awm bawk sia. Zawng lo ve ve an ril a ṭam hle thla khat reng reng an han indang a nia maw? A chauh chuan chau viau ang han inpawm chilh chin kha chu a lo awm chu ni tur a ni. Tuman an inpawm chilh lai chuan hre hauh lo va, a khaw hnuah an ruhro an hmul vel chuan hmun ni chu a inhlat inchhung duk emaw vel hian a inhlat em ti. An insehlum ve ve ni chu. Insehlum nge a nih a, a rilṭam a thi ve ve nge pawh Rilṭam thi nge ni dawn ang. Nia, an in an inseh nih chu rinawm a, savawm kha a mang ang tawp khawk anga rilṭam se kha chhuk anga sakei la ṭin duh si lo chuan inpawm chilh leh ta ni ngei tur chu a ni. Umm umm. Thil an thin a rim lak lo hle tihna nia, enge a tira an thu inchuh te pawh kha. Nia, chu chu tuman an hriat ve. Mihring khan chawl thup a nia, chu mi zawn duh chu a ni a. Khata mi an han zawn laia mihring rin hria ve ve tlan chhiat tum kha inhnaih te khan an lo awm ang, an lo intawng ta thut nge ni dawn ang vawi leh khat an insual thut mai nen ti a nih chu. Mihring an ni si lo hriat thiam kha har bawk sia maw? Nia, An thin a chu ko rim deuh vang an zu hmu mai si lo va maw? An thin chu a rim hle ve ve chuan a tirah chuan savawm chuan a ngam lo zawk chu a ni phawt tlat mai a. Sakeiin a chang tlat a, chhuk ngam tlat lo a nia. An sawi min an sawi dan hian sakei sum ruk leh savawm sum nga hi an inhneh tawk viau a ni. Ten tih chin hi a. Savawm chu a teh zawk chu ni tih chuan chiang a an proof mai a maw? Pu Vantawna te chuan, Pu Saikhuma te chuan Savawm chu a teh zawk ngei mai a. Savawma chu sum nga rual vel tur a niang an ti a. Sakei kha chu sum ruk chu a phang lo tawp ang em ti a nih chu. A lian khawp mai. Chutiang chu Vanlai phai ram velah hian sawi tur hi a tam khawp mai. Hei rambuai tawh hnua grouping centre kan nih tawh hnu pawh hian Ka pa pawh hianin kan vawk te hi sakein a rawn la fo mai, sum thum a nia len chu lian lo va, a huang tau khawp asin. A ei zo vek a, thang chep thir thang chep lian sawrkharin a min pek hi kan huan kil kan in kilah chuan thlang deuh deuh a zukam a, a awk nghe nghe asin. Ena sakei tih tham chu a ni ve a ni, sum thum a nia. Sum thum chu a dung zawngah Patlingin kan hlam phak deuh lo a sei zawngah khan maw? Mihring pawh hlau miah lovang. A hlau lovang. A tukhum leh a mei bul kha hlam hlam a tling zan a ni. A sei khawp mai sum thum pawh chu. A ran inti puk a phei anga maw? Aw. An thinrim inti puk phei chu hlauhawm riau ang. A hlauhawm tak tur a ni. Sakei leh savawm insual chu chu A thawmah pawh mi sawi hi a dang hi kan hre lo viau mai a, keini ram a awm a chu chutiang chuanin an lo insual a, an thin chu rim hle chu a nih dawn chu. Umm chuan maw? Aw. Nichinah a tir lamah i sawi sazuk lian i tih kha. Aw. I ka lo i hei ka rin dan mai mai chuan hmanlai te chuanin sazuk hi vengtu sanghal lian pawh sazuk lian pawh vengtu nei thin kha an nia. Ni. Khami vang kha nge nia sakei khan a bei ngam loh thin aw ti ka ti a. Chu chu a dik mai thei a ni. E chu ka pa chu kum 71 miin Sangchukua 91 khan min boral san a nia. Pa chak ve teuh hi nia chu chuanin a sawi thin a. A hual te pawh an hual thin a, phul kara ramngaw bing te a hian awm thin a, an han hual a, an han hual fuh em em a, a rawn tlan chhuak, a rawn kal, a changtu ina a hnai te an lo kap pawh an silai hi a puak ngai lo, a tlawlh ni zel a ti. A vengtu a nei ni maithei kha Sazuk kha. Vawi tam tak silai chuan a lam hawi chuan an hmet ter alawm, a puak ngai lo silai. Vengtu a ni ni mai. Chu a len zia em em pawh chu maw mak tak lei let zuk lian a ti a ni tha a nih chu. Buh te pawh pet thin a, a nghal viau mai an ti a, buh kha pet thin a, pet tam ang reng si a, buh chawr no hi a duh riau a ni awm e. Chu chu zuk lian chu a nia, a awmna chin zel a hian hre lo va maw? A hmel chuan hmu fo thin a ni, lian tak a ni. A nih maw? Mihring pil ang vel ti mi kha a dul nia. Mihring chu kan pil chiah lo va, hei leilet phul hlo tung kan tih saw maw? Sawng tiang saw mihring hi chu kan pil a thatna lai duh chuan pil te pawh awm ang a, ko khi thleng hmer hmur hi chu ni zel a. Chu chu chumi hmuna kal chuanin a pum hi hawl tawk deuh lek a ni mai an ti. Ekhai aw. A lian lutuk. A hnu pawh hi lian taksa i hnuk tia dawn tih tur hi a ni mai a, sele hnuin a tiat teuh lo ve an ti alawm. Sele te pawh hi lo awmna ram a nia maw? Sele te pawh hi a awm thin. Sele hliam pawh a umna te pawh kei pawh ka tel ve phak alawm. Sele a lo sangkhat zakua 61 ah khan a lo kal a, a u a hliam an hliam kan um ve nghe nghe thin. Chu chu engtia inhliam nge kah hliam a mi? Aw, a rawn khawfang rawn kal kha, kan khaw dai mai tak takah hian a rawn kal kha, an kap a, an kap hliam a, a hliam a chu kan um ta ngawt mai ni chu. A ek te hi a thi pheng phung mai a, a thi kha a awm zil zul mai, kan man lo. Aw. Kan bo ta daih a ni. A chal tho mi chu chu. Aw, Sele a pachal chu anih hi an ti khawfang kha ania maw? Chungte pawh chu chu a la rei lo ania, sangkhat zakua 61 ah khan a nih mai chu. Tini pawh kan tel ve phak tawh ania, a hliam umna chuan kan man tlat lo. Khang chanchin te pawh kha han sawi tur te chu a awm ve a, a ngaihnawm Thui tak chu a ngaihnawm lutuk lem lo, a hlauhawm khawp mai a kawlh a maw? Thing lerah kan lawn fur mai ni. A hlauhawm khawp mai, a kawlh khawp mai. Sele thinrim pawh hi lo hlauhawm viau tho mai. Chu chu tlem azawng kan la sawi chho lawk dawn mi? Ni ni e, a eng lovin i ti ang hmiang. Sakei bawk a kha kan chhur thlur a, kha kha chhim lam ami nia, hmar lampanga che hi awm ve a, Chu chu Sangzakua 56 lai vel kha nia maw? Sahuai a tla tlat a nih chu keipui huai hi. Chu chu kan sawi leh dawn em mi? An kap ta nghe nghe chu phei chu. Tikhanin khimi tuna kan awmna chung tlangah hian Vanlaiphai hi tlang bawk neuh neuh hian a awm a, a thlur chhim leh hmar zawk hian tlang bawk pathum hi a awm a, a tlang bawk pahnih chu inhnaih te hi a ni a, chumi bawkah chuanin hmanlai insak dan chu a tlang dungah hian a inkawt an zawng hian a lai tak hi kawngpui a hmang hian an inkawt an thliah thliah hlawm hi a nih thin hi maw? Chutiang a nih lai vel chu a ni a. A tlak lampang chhawng hi chu ruam deuh a nia Vanlaipa hi. Chumi ruamah chuan zan khat chu sakei kha a nghal em em mai kha. Chhun lamah bawng a seh lei let zawlah hian chumi te bawng chu a lo seh leh reng tih tur te a awm a, vawk kha a seh a seh mai bawk a. Sial chu kan nei tawh lo va, kel kha a la awm a, kel kha a seh reng mai bawk a. A chhan chu No a lo hruai kha lo ni, no pahnih a hruai an ti. A chu a sumah chuan sum nga kha a nia. Tikhan an mang ang em em a, zan tin hi sa tla e tih reng mai hi nia. Mumang hriat chuan ka hre ve rin rian tawh a nih chu, sangha zakua 56 lai vel a nih chu maw. Zan khat chu Pu Saisiama kan tia Kan khua ah chuan a hotu pathluak nei pawl a kan neih hian vawk sum ruk a nei a, lei hi hnuk hnuk tawh mai a lian em em mai hmanlaia vawk te chu tunlaia kan vawk ang hi ni lo a, vawk beng tawi te te kha nia lian pui mai a kan hmuh kha thau tak kha ni mai nih chu a hian lei hnuk tawh a sum ruk tual leng chu chu a la ta a. Tlak lam pangah chuanin a kal thlak pui ta ngek ta vawng vawng mai a. Vawk dang hi chuan ngek rei vak lova an um a, satlai an tih khan mi chhe hi siam sa awm a, an tlan a, an um a, an huaisen ka ti khang lai pa ho kha. An chhuhsak leh mai thin a, chhuhsak loh pawh an nei bawk a, a then chu an chhuhsak hman loh te khan a kalpui a, no chawm a nih avang khan a lo nghal em em mai kha lo ni ber a nih chu. No pahnih chu a hruai a, khanin chu chu vawk an khalh thla chu a ngek thla rui rui mai a, khawdai mai khan i bahra khur a lo awm a ni. Chumi khur chhungah chuanin a tla lut a vawk kha. Hnah thil khan a hai thui thui a lo hai khuh ni tur a ni. An han tlan thla a, a hla lo leh a hla lem lo bawk a, a hnu hma kha a hriat riau mai a, pe thla vek vuk deuh a, hnahthel te kha let thla rem rum bawk sia. Hnahthel let chu a tawp a, a hnu hma kha a hnuhna hnu emaw, vawk kalna emaw, sakei kalna emaw pawh chu hriat tawh si loh khan an bo leh thin. A va mak ve mawle, tawp tlat mai a, an ti a, khi pakhat mah tla lo va, kha vawk kha a thau khawp a, a zu seh khan a ham te khan a thi lo chhuak lo kha lo nia, a thau hlir nge vang khan. Tikhanin an chho leh ta khaw lamah chuan khuan thleng fel chauh tikhan a bei leh thin, vawk kha ngek leh ruai ruai thin. A tih ngaihna kha hre bik lo a ni, a thing hlum mai thei lo a ni. An tlan thla leh thin a, nakhinah chuanin an hmu hlei thei lo, vawi tam chutiang an awm hnu chuan Tlangval pakhat kha Bahruk khurah chuan a tla palh ta, vawk chu a zu delh ta a nih chu. A vawk chu a ngek ta a, hethei nih hi tia a hlau nasa khawp mai an tia. Tichuan an va hmu chiang a, chu phei chu a ei pawh ei hlek lo khan a thi thei tawh ang hei a dam zo tawh chuang lo vang an tia nghawngah te khan a lo seh a, mahse a sahuat tak kha a thau em avang khan a thleng pha lo a niang. An zawn chho va, an talh ta nghe nghe a, khuain kan ei mai an tia. Chu sahuaia chu a huai zia chu khatia inkawt an an awm kha Pastor Aifanga nu bawk chu nih chuan hming sawi leh thin ila, Pastor Aifanga nu hi pitu mi an tia. Zan a va zu zun zum tura va kal kha vawk kha an kawm chhak chhak leh lawkah hian an hung tlat mai a vawk pui pakhat chauh hi a awm tawh a nih chu. Chu mite in na mi vawk pui chu bei tumin a lo veh ni ngei tur a ni. Lo ui thut vun mai a zanah an pa kha do hrawng a ni. Do hrawng lo chhuak teh saw bawng nge ui nge saki thu vun mai a tia a va dak a lo thu vun mai ni awm e. Tual lai tual char ah ni chu kawt mai ah chuan. A ngam hle mai maw? Aw va mak ve le tia inchhungah khanin Tin chhia awmah chu chuan vua an au ta vak mai a, a insaseng ve ta mai a, bo ta daih a. Chutiang chuan vawk dang kha awm tawh hek lo, a seh zo vek tawh a nia. Chumi vawk neitu awm chhuna chu Sawilinga an tia maw? Tikhanin a zan leh a pawh lo kal leh ngei ang, a huang tau em mai kan sa hi hei vawk min seh zawh sak vek a, sai siam a vawk chu thlak seh tawh bawk. Mahse Hei vawkpui pakhat hi chu lawm hi mawle chuan ti mai awm a, nula an nei a, nula chauh chuan in a nghak a, an leng vek a ni awm a, chu mite chu innei tupa chu sawi ling a an ti a maw? Khu lam Mizo bawk lamah hian a peng thla pem thla tawh a, chuanin an chhuat kha raw chhuat a nia, hruipui hian hnang hi chuan an ram ve thli thliah awm a. An chhuat kha kang a sang lo a ni, a chhak lampang chu. Chutah chuanin vawkpui kha lut chho thei a, sakei khanin han pawh thlak kha tum a ni awm e. Chumi amah hmeichhia nula chauh chuan la kai a, tih lai chuan an ri ta hum hum mai si a, ri ta dawt dawt mai si a. Sakei hmul chhu chhuat a rawn tawn kau chhuah khan a rawn pawng chho leh zut zut thin a tih chu. Chu chu a hmul te kha a rawn lang suau suau mai thin a, a hlau lutuk a hlau lutuk a, mahse mei thing thu kha a lo awm a, mei thing thu kha tukverh kawngka khan a zu khawh chhuak a ni awm a, a hlau khawp mai a ti. A vawkpui chu a la ta lo va maw? Mahse lo hamna riau mai a, kan enkawl dam thei ngem aw an tia lo ham thuk viau mai si a. A silai kha nei tha bawk a, chu ka pa chu Liansu a nia, a tupa a nih chu, kan pu a nia. Liansu, hei tlangau kan tir anga tumah kal loh tur kan ti anga, sakei rawn kalna awm tak hi kan kum char a hetah hianin Kan inthiarna a awm a, chutah chuan ka silai hianin lai phir a nih chu, ka ri siam ang, ka ri siam dan i thiam em a tia, a putar zawka chuanin a upa zawk chuan a lo thiam lo, ka pa chuan a lo thiam riau mai nih chu silai ka ri siam dan kha. Sakei sum nga vel a nih chuan chutiang velah silai ngul hi dah ila, a palte hrui mar dan chutiang chu a tawk. A palte hrui san dan tur pawh chutiang chu ni tih kha silai kar siam dan chu a lo thiam a, an siam ta a nih chu. An an siam ta a, lo kal leh ngei ngei ang an ti a. Lo chawm a nia vang khanin a chawl hman ngang lo a ni tur a ni. A rawn kal ta tak tak a maw? Chuan le kar siam a ni tih kha an hre reng a, a tlangauin an hrilh vek bawk a khaw chhung mite kha. Dar diat vel tur a ni ang an ti a, zan rei kam leng hlim vel lai tak hian inkawm hlim lai tak vel tur hian a ri ta dum mai silai chu ulbun phir a nia a pahnih a puak rual tur chiah khan an tia a rual chiah lo deuh a lo tih tur chauh khan a puak a an han ti fuh lai leng khawp a a bekah chiah hian an kap a nih chu. Ekhai a va van neih va mihring an van neih sak e van duai nih chu. Aw an a rawn vawk bei tur chuan a rawn kal leh ngei chu a ni tichuan A bawk hmiah mai a, fimkhur tur a ni, an tia pa upa deuh ten. Pawh nghal reng reng su, thawm ngaithla rawh u, zu kal hlek su, an tia. Chutih laiah chuan an ngaithla thup a, an kal khawm tawh, an kawm char mai nia. Veng lu ber a awm an nih chu, tlang sang ber a awm. An ngaithla reng a, nakinah chuan thaw hup ang hian a awm ta an ti. Ring vak lo hei bawng pa inhrosa an ti deuh dup ang hian an lo hre viau mai upa ho chuan, Khaile, tunah chuan in vat nei ta nih chu ṭekin a deng a, A chelh lo a nih chu. Meichher chu la zu en teh u le. Sakei hi zangthal hual ngai lo nia bawk hmiah ang. Hlau suh u a bawk hmiah dawn an ti a. A lo bawk hmiah tak tak a ti. Chutiang chuan an kap ta a. An zawn chhuak a mual laiah chuan kan hre ve deuh rian ruan tawh a. An dah uaih mai a, bawng ho in an hlau zia chu an hlau zia chu. Bawng no te nei an tlat tir ngai lo an chawm khan awm a maw? Bawng bawng kha bawngpui pali nga khan la awm a ni chu. An hlau khawp mai a. Putar ho in an chan a, kei pawhin a tin chu tha deuh mai ka ni kha rambuai engtik laiah maw khan ka chumi ka sakei tin a chu ka bo tlat chu mawle ka ui khawp mai. A sum an teh chuan chu chu sum nga a ni. Sakei lian tak chu ni maw? Sakei lian tak a ni. Tichuan a naute chu pahnian ni tih an hriatna chu Darzo leh Vanlaiphai inkarah khan hruaitu nei ta lo si chu an len chuan lian tawh viau an tia dak phur pa Pu Lalchhuanga an tih hian a hmu a, sakei chum deuh deuh mai pahnih fel tawh deuh mai ka hmu a, an kal tha duh mang si lo, kalkawng hian an kal an kal mai an min vawi ngauh ngauh mai a tih kha a hmu a e, kan sakei kah taka fate khan nih chiah chu anmahniin an inenkawl thei tawh ang, an inchawm thei tawh dawn a nih chu, an len tawh viau chu a. An ti a, chu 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 mi ngei chu a lo ni ta tang chuan a reh ta hlauh a, khalai keipui kha chu maw. Chumi hnu lamah chuanin bawng hi chu a la seh a la seh fo mai, sakei hian leilet zawlah hian kan tlai bawng khalh tur te hi a lo seh leh ngawt a, awn ruah a ruah a bawng hi tlan che hum hum a, chutiang chuan kan au vak Fak a, ei hman lova kan chhuhsak mihringina bawngsa an va chan tak zawk hi a awm fo mai. Sa hi a tam em em a, sa tam zingah hian a chelhlel awm bik a chu sakei chu a ni. Sakei hi zan tin deuh hian sa tla e hi an then au a, i thawng ve duh ang reng khawp mai. Tun angin eng te awm tha si lo. Aw. Chuan i sakei kah chu mi dangah mi kan sawi ang. Aw ni e, ni kha kha ka la khek tai la tiraw. Tiang chu Vanlaiphai a sa tam tak zinga huang tau bik leh thin chhia thin urna bik a chu sakei chu a ni deuh ber a nih chu. A dang sawi tur pawh hi la tam ang. Kan la sawi leh dawn nia. Kan la sawi leh dawn nia. Awle. Awle awle. I tawn hriat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak a, ka lawm lutuk e. E, keipawh ka lawm e.